chuta momi chu khumlama chuan potthlu in a hmangai thu te chu a hlan mula ma se momi chunga asuk eu lai chuan a hmai kor vua lai chu a hli saka chuta chuan momi chuan a hmel pian hmang chu alo thak danglam tir ani ti a muthut mai momi chu a chunglama chuan tangin ona mathil a chunga alo mareng lai chuan zu ona ma ngonga chuan a siam sheiken lai chuan a vita sia maya ole tuntum kan video a chuan zu ona manu chanchin lamdewa kanin sorbing ve thung do nanga pikim kyang jai chu nut hoi ni in apasal chuan midang laka arin amlo san awanga in thenta an ni a apasal chuan anin nei hun kum thum chung zong khan anin en kon le tun nuna tur sum chete ma apengai bok heklo pikyang jai chuan in afapa chu angai to in adu le mamu anga piang chu aphak to ka ti hlotin sak atum ve zela afapa ona ma chu napang dang te anglo takin angoi choin thian kom angai na ngai lo ti po a rethiam em bok ma se ona ma chuanin achunga thil theng dik tak chu eng ma anu hne na chuan a soi ngai ho lova pikyang jai chuan restaurant pakhat ama puala a hon ve ngei the nan ti in rim takin a hmuang ang chu she ho lovin a thok lop mai zela chu po afapa a hmangai le duat em mai chom dol nan le rual od reng lova a hring nun a hman ve the nan ati ani a toy zong in soidon ta ila ju ona ma chu kulei chachang pon a graduate ve tareng maya anu hna chuan mani in tun nun le puitin kong a zo ve nan ti in mani a khosak rel ve atum thu chu asuya ma se pikyang jai chuan afa patil na chu alo hnol saka a chan po afa pakianga omri chu adu uwangani ma se puiting to di taka ju ona ma chu adu angegin ama in a om sang ta thawa pikyang jai in afa pa atlo don nia piang hian ona ma chu a in lwa chuan om ngai lova anu hnen a chuan a buai thu lo hril thinin heldan kong azong reng thin chumia wang pakhat po chuan an nu fine car chu azau sot le ni hian a hriata ti chuan ni rei lo te hnu tang phei chuan ona ma chuanin anu phone call po chu a chang du to ngai lova pikyang jai chuanin afapa chu angai to tran to hle police lamte chu punin afapa indap chhuat tir chu atum ta a ona ma inchunga chuan bongramak tak chuan hmuwa then khat chu hur herna lamkonga man chi le chakna shik thak na man thin ti siat reng mishing lemte an hmunnoka police lamte chuanin inchung hun ma te chu dap chuak zelin fridge chunga mishing ruanglo om chu an mu pikyang jai phei chu athil mu chuanin lo thong le in nikoshelovin chhuata chuna thal top maya ona ma inchunga ruang chhara lo ni ta ka chuan media lamte beng pa thleng thuaya pikyang jai chuan ona ma fridge chunga ruangan chhar chu ona ma taksa anilavani ti ashiat chuan a thoveng huaya ma se chu tiang thil ti tuwa chuan afapa ona ma chu aring chung hau lo bok detective pani te chu ona ma thona office lama chuan thu zo chiang tur le chanchin tharsia tur a mial takin ti in office a thok then khat te chu zo na an zo thloma chuta chuan ona man momi chen na hmun a zo na chu an hmu tot na berani thu an thre chuak detective pani te chu man mo takin momi chen na hmun lam chu an pan phei ngala ku thatak mu po anin bai se ani chuta momi in a in a chua san ma chuan plastic surgery atima sa ni ti po chu an hre chuak zuya detective pani te po chuanin momi le juana ma te pani chuanin inzomna engemaw tak an nei chu an ring ta ni pikyang jai chuanin afapa chu hursuana lam thila in nam noile chumi awanga nuna chan ta mai ni chu aring theilawa ama lo ngei dana chuan afapa chu minung chang thale ngoi choi boxi ani thin wang kha ani pikyang jai chuan momi chu ama chui chu atum ta afapa ona manen chuan eng ang in leichin na chi ange an lo nei ti te chu zon chu atumani technician pakhat chu ruain afapa computer chu hansak turin atia ona ma chuanin momi mai kor vo lai thalak chu wallpaper a hian na lo hmanga afapa mol phothe la thilani ti ashiat ve thawa wangin midangina afapa computer an khoi chu rem ati chi alawa chu wangin pikyang jai chuan ama thu ngai a khoi theinan computer class te la thala in abo lo tok chuan a sheve ta
ti chuan le pikiong jai chuanin afa pachung changa thudik chu hriat tumin a bei tran tatak taka kim momi chu tu chi ange ani a hre chuak theidon ta a bei seina nung nei chu ti mi mai atum lova afa pachung changa chuan thil hriat chhuah thar anei ve zel bok a restaurant te po chu shalin a shalna sum zong zong te po chu a khol tha a fa pazon nan ati ani internet lama chuan lu thinin tunge marks gal chu engtiangin nge a che thin di zong zong te po chu chipchiar takin a hriat bel ta zela mi pakhat AC a hminga beer tia inda chu a bia chu information atang chuan pikyong jai chuanin beer tia inda mai nula chu momi ang chi a sakruang le pian nei le lam thiam mi ani ti chu a mu chuak boka ama ero chu kan soitak nula beer chu momi ang lo takin a hnute lian tak chu atak tak nilovin ada por chop mai alo ni renga chu tiang ang reng hnute bucha chu anrama siam chop ti lo chu nei anom manglovani chumi zana chuan pikyong jai chuanin afapa ona ma chungai hlein amangrama hial la hua atu khua alo wara police lamte chuanin ona ma ruang chedo tak chu an mu chuak ta afapa thina chuanin pikyong jai chu ati shomin asun na ema ona ma ruang chu suitcase an mu nge bok pikyong jai chuan afapa ona ma thattu chu miss momi nge ni chu aring hlelta momi sing tunu che na hun lam chu apan ding ngal ma se momi nu chuanin momi chu afanu ani lo thuin alo pha man manata to momi le an chung kuaina anin zom na an nei chu an po cha vek to thule in tui thara misang hlakani to thu chu alo shila nima sela pikyong jai chu athil mu tuma chuan chiang hlein tual thatu bera arin hlel momi ang turle nia arin hriat hau chu a chui chiang zela meiche na thona mun bi ka te chuan a zong kwal ruai supermarket pakhata a zona chuan momi chu a ma thlalama an dora tho to thin thu chu a hreta a pikyong jai chuan in tual thatu chu chui zelin employment agency mun lama chuan a leng luta dor pakhat zan lama mi puipun khom na mun chu a thleng ta dan phalau thleng raka a fa paphua chu pikyong jai chuan lak atuma silai hial alai pha apubalak na turatan pikyong jai chuanin taxi driver na chu adila zana chuan pikyong jai chuanin nula pakhat chu bara chuan a local hun hi angak taran mai nula chuanin engmarin hlelna nei lovin pikyong jai taxi a chuna chuang ve ngal mai boka nula chu current manga asok mut ma chuan pikyong jai chuan abelum lam masate te a anua chuan chu nula chu ram noi lam pilril takle mi tlo pongai lo hun lam chu pikyong jai chuan apan puita a engtianga na sa poin nula chu aw ma se an bulvela chuan a o shephak tur ang mishing tu ma nom lovani nula chuanin ama chu thatlo sham turin angen loma ma se pikyong jai pubalak chak na akhato chuan angen na chu pomsak mai atum mel haulo nula chu asilai mang chuan tinin a om zona chuan atin taran maya Marks gal thalak chu entir pa in engwanga afapa a hmangai em mai chu that nge ani azota chu nula chu afapa that tu Marks gal anti nu nge chu ani aring ve ringota a chan po chu nu chuanin Marks gal thiang nge kha alo or ve wang chu lo ni in nula chuanin Marks gal anti nu thalak a mu chuan anui ta wara a chan po thudik a hriat sa khiaw wang ani mel hle nula chuan pikyong jai hnena chuan amana athat lo ani nga chuan Marks gal hnena hruai thleng tura apui theidon thu chu asoya thon thu po chu kim chun ei lama a hoile tori don ani